Awle, chibai leh vek ule. Tun tumah chuan kum 1950 atanga 1970 chhunga Mizo love story lar ber an tih hial mai. Tlanthangi leh Lianhnuna chanchin kan ngaithla dawn a, he thawnthu ziaktu hi Lalsiama a ni a. Tichuan he thanthu hianin Indopui pahnihna hun laia Mizo khawtlang nun a bikin nula leh tlangval khawsak dan a tarlanna a ni a. He thawnthu hi Thangtharte tan hun kal tawh thlir letna tha tak a ni. Tlanthangi leh Lianhnuna ziaktu Lalsiama a ni. Thla chu a hlei nga zan a ni a, a eng em em mai a. Veng tin naupang pawnto te chu kil tin maiah hian an chiar nak nak a. Chu thla eng hnuaiah chuan nula leh tlangval, nu leh pa, pitar leh putar chenin mahni hun ve lai ngaihtuah a, lungleng lo reng reng an awm lo va. Mahni leika tlang sangah leh tual kovah te chuan an lo to ve fer fur mai a. Kil khata pitar pakhat phei chu chutia naupang ho hlim taka tual chai rak chel chul a han hriat chuan an hun ve lai te a ngaihtuahin a lung a leng a, a tawpah phei chuan a insum zo ta ngang lo va, Aw, kan hmanlai hun ve tak te kha aw tiin a tap ta hawm hawm mai a. Chu veleh pawnto zinga hmeichhe naupang pakhat Tlanthangi chuan a lo hria a, a ruk tein a thiante zinga ta chu a tlan chhuak a, Peter ṭahna lam chu a pan ta nghal a. A va thlen chuan mak ti taka thaw halh halh chung hian, Ka pi, engtizia nge i ṭah le? a han ti a. Peter te chuan, A, engtizia dang mah ni lo ve, Tlani, i thiante zingah sawn va tel leh tawh khai, a lo ti a. Tlanthangi chu a thiante hnenah pawh kal leh ta lem lo chuan, Maw, ka pi, mi han hrilh teh reng reng, tih pah chuan Pitarte awmna leikapuiah chuan a thu chho ve ta nghal vat a. Pitarte chuan a rilruin, Tlani hi chu i la naupan reuh nen, i fingin i hawihhawm mang e aw. Dam tein i lo sei lian chho zel mahna ang a, nula fel leh fing, hawihhawm tak zawng i la nih phawt dawn hi, a ti rilru neuh neuh va. Tlanthangi chuan, Maw, ka pi, Mi han hrilh teh a, a ti leh thin a. Pitarte chuan, A, eng dang vang mah ni lo ve. Tarte chu kan kum a lo tam tawh a, hetia thangthar naupang hlim taka intual chai dial dial ka han hmuh hian kan hun ve lai te min ngaihtuah chhuah tir a, nun hlui ngaiin ka lung a leng a, ka tap a ni, a ti a. Tlanthangi chuan, A nih leh ka pi, nunhlui ngaih chu enge a awmzia? Lunglen te chu a nuam viau dawn lawm ni? Awi, kei chu lunglen ve ka chak te a ti mai mai a. Chu veleh Peter te chu za tak hian a nui hawm hawm a, E, Tlani, i la naupan at vang a nih chu, ka han hrilh ang che. Hei, nakin lawkah in lo nula ve dawn a, chung hunah te chuan Hmangaih ngaihzawng te in rawn tawng chho ve zel ang a, hmangaih te nen chuan nuam ti em em hun te, hrehawm ti em em hun te leh lunglen em em hun te in la rawn nei chho ve zel ang a, chung hunah chuan e hmana ka pi sawi kha hetiang hi a lo nih dawn tak hi a tih i la rawn hre chhuak ve mai ang a ti a. Chutia an titi lai chuan naupang pawnto thawm pawh chu a lo reh duak tawh mai a. Tlanthangi chuan, A nih leh ka pi, ka thiante pawh an ṭin tawh aniang a, ka va ṭin ve tawh ange. Zan dangah ka lo leng leh ṭhin anga, hmanlai hun leh nakin hun turte min hrilh leh dawn nia, mangṭha aw a han ti a, a hawsan ve ta a. Pawnto na lamah pawh chuan kal leh ta lem lovin an in lam pan chuan a haw ta nghal nal nal a, an kawt a va thlen chuan a u inleng te chu an lo la nui dur dur hlawm a, a rilru te te chuan nula ve dawn uaih tawh si. Pawnto na atanga va hawng nih chu a zak a, a lut hreh chu an kawt kovah chuan a thu ta reng a. Chutia ngawi renga a thut lai chuan pawnto ho zinga mipa naupang pakhat Lianhnuna a lo kawm ve fo thin chuan a rawn hmu a, E, Tlani, nichinah khan i haw daih tawh emaw ka ti a, engtizia nge tun thlenga heta i la awm le? a ti a. Ani chuan, E, hawng teh nang, Paripi nen an lei kapuiah kan awm a, nulat hun tur leh nakin hun tur te min hrilh a, a ngaihnawm teh asin, zan dangah pawh min hrilh leh dawn a, rawn ngaithla ve ta che, a han ti a. Lianhnuna chuan, Awle, kei pawh ka ngaihthlak chak zawng tak a ni, mi rawn sawm ve ang che. Khawi nge zan a rei tawh awm em mai? Ka va mu teh ang, mang tha aw. Mumanga inhmuh ah, a ti a. Tlanthangi chuan, I tih miau si chuan mang tha le. Amaherawh chu kei zawng hetah hian ka la thu reng dawn. Ka u inleng te an la haw si lo va, ka lut zak emai, a ti a. Lianhnuna hawng tur chu a ding chat a. A lo hawi phei a, a rilru ah chuan Tlanthangi a u inleng te a zah avanga lut ngam lo va, pawn khawvata khawhar taka a thu reng tur chu a ngai ngam lo a ni. Tichuan a kir leh ta nge nge a, Tlanthangin a lo hmuh chuan a lawm rilru em em a, Hnuna, ka mut a chhuak tawh i ti a ni lawm ni? Engti zia nge i lo kir leh a? a han ti a. Ani chuan, Ka mut a chhuak ka ti chiah hleinem, zan a rei tawh awm em a, ka ti mai alawm. Hetia zan khawvawta nangmah chauha i awm tur hi ka khawngaih em che a, i kianga awm lah hi nin thu awm suh, ka ti a. Ka lo kir leh ta a nih hi, a ti a. An in en a, an nui dun var var a. Naupang chhe kawma inkawm mah ni se, an rilru chhungril lamah chuan naupang ka a sawi chhuah thiam rual loh hmangaihna thu inthlung chu a lo awm dun ve ve ta a. An bula dumde lo thlawk chu an han man a, Tlanthangi samzai chu an pawt mar a, an sai per chiai chiai mai a. A aw inleng te nui dur dur te ai mah chuan an hlim ta zawk mah a, chutia rilruin pawh taka an awm lai chuan Lianhnuna thianpa Lianthanga chu phenglawng hamin an awmna lam a rawn pan phei hian an hria a, Tlanthangi chuan, Hnuna, i thianpa min rawn fin hma sawn ka lut dawn a ti a, Lianhnuna chuan, A nih leh aw, mumanga inhmuh ah kan tih tawh kha a han ti zui leh hram a. Tlanthangi chu an inah chuan a lut a. A hlauh ang ngeiin a u inlengte chuan fiamthuin, Tlani chu min pawn to san leh daih mai thin a, nangmah ber hi asin rawn kawm che kan tum, i u ringawt te chu kan vai atan a tawk hleinem, ka kiangah hian lo thu nghe nghe teh khai te an lo ti liam luam a. Tlanthangi zak lutuk chu a khum lamah ngawi rengin a lut a, a va mu ta nghal hmiah mai a. A nu chuan, Tlani zah zum dan leh at dan hi chu aw, ngawi rengin a va mut leh tak piah saw, a lo ti ve a. Tlangval thenkhatin, Ka awm a, mi zah a nia nge? te an lo ti fiam thu ve bawk a, an nui dar dar a. Zak taka mu Tlanthangi rilru thenkhatah chuan hmanhmawh taka a luhsan tak a thian Lianhnuna kha a cham reng thung a. A thianpa khan min rawn hmu hman angem aw tih te chu a ngaihtuah neuh neuh a. Lianhnuna pawh chu rilru zangkhai tak nei chungin a thian Lianthanga nen an riah in lamah an haw ve nghal a. Chumi zan chuan Lianhnuna chu eng emawni a ngaihtuah ni, a tawng tam lo hle a. A thianten an biak leh a rul tawkin a chhang a, a rilru ah chuan Hmanhmawh taka a then tak Tlanthangi kha a cham reng a, amah chu pa pawh nei tawh lo, fahrah mai a nih zia te, Tlanthangi chu nu leh pakar ami a nih zia te a ngaihtuah neuh neuh a, lo nula in ngaihzawng te pawh lo nei ta se la, an khaw mi tha fapa te chanpual tur a nih a ring tlat a, a ngaihtuah thui zawh pauh leh a phu loh zia a inhre chiang ting mai a ni. Mahse, Tlanthangi rilru chu chutiang a ni ve lo. Hnuna hi fahrah a ni a, mi phu lo ve ti lamin a ngaihtuah ngai lo va, tet te atanga a lo kawm ngeih thin. A nungchang leh chet dan a lo hriat fo tawh, a lo ngainat em em thin a nih avangin an khaw tleirawl dang zawng zawng aiin a ngaina a, a hmangaih em em mai a ni. Mahni tual chhunga sikul kal dun an nih avangin sikul ban leh hun awl an neih apiangin an inkawm a. An inngainatna pawh a zual deuh deuh a, an pahniha an awm tawh phawt chuan midang an ngai ngai lo va, an hlim dun em em thin a ni. Tichuan hunte chu a lo inher liam zel a, Tlanthangi u chuan pasal neih a lo tum ta a, a pasal tur chu khualkhua mi a ni leh nghal a, Tlanthangi chuan a u pasal neih hun tur chu a ngaihtuahin a huphurh hle mai. Aw. Ka u in pasal min neihsan hun chuan tun ang hian ka naupang chhe tal mai mai thei tawh lo anga, in leh lovah ka u tih ang hi ti ve thei chiah lo mah ila. Inchhung khurah nute tanpuiin sekrek engkim khawih ve a ngai tawh dawn si a tih te chu a ngaihtuah lian ber a ni lo thei lova. Nimahsela chutia a rilru hahna chu mi hriat turin a hmelah a ti lang ngai hauh lo thung a ni. Chutichuan hunte chu chelh din theih rual a nih si loh avangin a u pasal neih ni pawh chu a lo thleng ta a. Mikhual nula leh tlangval te chu an lo kal thahnem hle mai a, an inchhung khat bakah leika leh tual ko thlengin khual leh tual te chu an thu khat a, inneihna lam hla hlir sain an zai tlut tlut reng a, Lianhnuna erawh chu a thiante Thanmawia leh Denga te ho nen zai ve hman lovin pawnah thingpui buatsaihin an buai hle a. An thianpa Chalthuama chu mikhual nula hmelthat leh that loh thli thlai ringawtin a lo hmanhlel thung a ni. Thiante sirah iptepui veilam zen ṭut chungin a lo meng sur dui mai a, thingpui sem a lo hun ve leh a thiante vil hmin sa a lansarh loh hlauin a sem a chuh ve leh vat thung a. Kei tak emaw tiin a vei tlang pur pur a, chutih laia Tlanthangi rilru thenkhatah chuan, Awi, ka u awm loh hunah chuan heng u Chalthuama te pui pui hian khaw dang hawi lek lo hian min la keipui sa hauh hlur mai ang tih ka van hlau em tih te chu a ngaihtuah neuh neuh va. A tuk khua a lo var chuan Tlanthangi chu a u pasal neihna Khualkhua a a lawina tura a kal ve a lo ngai ta a, Chalthuama erawh chuan Tlanthangi chu a ute lawi hlana hun remchang tha neihpui a lo tum ran thung a. Tichuan Tlanthangi te chuan a u pasal tur Dawla te khua chu an va thleng a, an khaw tlangval te chu nula hmelthat leh that loh thi thlaiin Mo hmuah chhuan lamin kawt chhuah chuan an lo thu var tial tuar hlawm a. Tlangval ho mitmei chu mo lawitu zinga tleirawl Tanthangi chungah chuan a futa ber a ni ang chu. Zan lam mo lawmna a chiang leh zuala hmuh an duh ta theuh hlawm a. Zanah chuan mo chu an lawm ta ngei mai a, tlangval ho chu kawngka ah te tukverh ah te an inhnawh heng hung mai a. Thenkhat thli dal bana lo lawn er ur lah bo lo, an rilru ah chuan Dawla nupui tur nau chu a hmel a va tha kher em, kar lova ei a tling leh mai dawn si a. Amah pawhin u te awmna khua chu a awm chak ve na zawng tak a ni awm si a. Reilo te ah a nu leh pa dil chhin turin ka va la phar kiar phei ve rua em an ti a. Tlangnel khawpa cham turin a ute nupa chuan chelh sela an ti hle hlawm a. Chuti taka mi mit latu Tlanthangi chuan an khua a a haw hunah pawh hmangaih lehkha thawn chu a dawng nasa hle mai. Lianhnun atan chuan inrawlh ve ngam a har viau a ni ang. Naupan lai atanga a lo kawm ngaihzia te leh Retheihna avanga a phu loh si zia te chu a ngaihtuah neuh neuh thin a ni. Nimahsela, Tlanthang rilru ah chuan Hnuna hi zawngin mi phu lo ve, mi tha fa lo chu tih lam hi englai mahin a ngaihtuah chhin ngai lo hrim hrim a. Tlangval dang lehkha thawn leh thil pek a dawn nasat zawh pauh leh a thian lian hnuna a lainatna chu a zual ting mai si a ni. Nakinah chuan Tlanthangi chu A lo hlauhthawn ang ngeiin zan thla enga a pawn to lai te chu a nu chuan koh haw a lo ching tan ta a. Tlante, tunah zawng thiante anga pawn to thei pawh i nih tawh loh hi. I u in pasal la nei lo chu ni se, duh chen chen la naupang chhe tal rih mah la a pawi lo va. In lamah hna sekrek khawih leh la kaih te hi zir tan ve tawh la a tha a ni. A reng rengah pawn to rual pawh i nih tawh loh hi. In lama nute tanpuia chet vel te hi felna pawh a ni ngai e. Tih te chu an inzilhna a ni ta fo mai a. Tlanthangi chuan naupang chhe ta leh pawn to te chu nuam ti hle mah se, a nu zilhna chu pawmin zantin sekrek khawih leh A nu tanpuiin la kaih te chu a zir tan ve ta a. Chuta tang vek chuan Lianhnuna pawhin pawnto leh theu leu vel te chu nuam ti tak chungin bansan a lo tum ve ta bawk a. Eng emaw changin Lianhnuna chu Tlanthangi te inah chuan a leng thin a. Reilo te chinah phei chuan kawmtu leh inleng chuangkai a ngah avangin A u pasal neihsan chhungkaw khawhar tak chu hlim takin a siam chho thei ta a ni. Rei vak lovah chuan chhungkaw lam tulna avangin Tlanthangi chuan a lehkha zirna a chawlhsan a. Chumi rual vek chuan Lianhnuna pawhin pa nei lo, pa chanchanga chhungkaw engkim khawihtu tur a nih inhriain a zirna chu a chawlhsan ve ta bawk a. Chutia Tlanthangi tleirawl fel takin nulat a han tan ve ta chu inleng chuangkai a nei thei si a, an veng nu ho fanu nula nei te chuan relruk leh sawichhiat an lo tan ta a. Heti taka tlangval hip thei te chu amah hian a zir a ni ngei ngei ang. Heng Lianhnuna te chen hian zu han khawi ngam thei a, ngawi ta che u, reilo te ah a la che sual ngei ngei ang te an ti thin a. Tlangval ho hian an ngaihnep theihna awm maw tiin khawi khawiah emaw hian an rel ru sur sur reng mai a. Chung nu ho thusawi te chu hre reng mah se tlangval ho chuan len leh chuan kai chu an thulh chuang lo. Zantin mai hian fiamthu nuihza nen an ri ham ham reng mai thin a. Lianhnuna erawh chuan a retheih zia te a ngaihtuahin Tlanthangi chu phu lo hle a inti a ni ang. Thian dangte anga zantina chuangkai zawng a ni lo ve. A len ve chang pawhin a thianten huphurh enah an en lo va, han dip pha turah an ngai lo a ni. Ni khat chu Lianhnuna te reh in nu hnenah Tlanthangi chu a va leng a. An reh in nu hnenah chuan, Ka pi, Nuna hian nula a rim ve ngai na nge? a han ti chawt mai a. An reh in nu chuan, Rim meuh lo a nia nge? Ani hi zawng pa chanchang ngang hi a ni a, rethei a inti em avang hian thenrual han kawm vel te hi a chak vak lo a ni ange, tiin a lo chhang a. Tlanthangi chuan, A nih leh ka pi, khawi hi nge a puan thuah a han ti leh a. An riahin nu chuan mak tihna deuh nei chung hian, Kha, pindan dawhkan hnaih ber kha a nih kha, eng atan nge i duh? a han ti a. Chhang ta lem lo chuan Tlanthangi chu ngawi rengin a tlan lut a, dawhkanah chuan lehkha a ziak mawlh mawlh a. Lianhnuna puan thuah karah chuan zepin a kekawr leh kamis leh muffler chu a la a. Ka pi, ka hawng leh mai dawn, tih leh chhuah a rual nghal a, an rihin nu chuan, E hei, Nuna hi ka rin ang a lo ni tawp lo mai a, Tlani hian a hmangaih vang nge ni ang a, bengvar a han chhuah satliah ni ang, a ti rilru vang vang mai a. A lawmpui rilru hle a, Lianhnuna chu hun remchanga lo hrilh leh lo sawipui hlan mawlh chu a nghakhlel ta a. Chumi zan chuan Lianhnuna chu zan dang ang bawkin zanriah ei kham ve leh an riah in lamah a kal leh a. Kawmchar kawngka biang nghengin phenglawng a tum vang vang a. A riah in nu chuan a thu hriat chu hrilh hlan a nghak hlel hle a. A thiante ho Denga te, Thanmawia te an la awm rih avangin a la insum hram hram a. Reilote ah a thiante chuan, Hawh teh khai, Nuna, khilai nuthlawi khi i han rim teh ang u. Phenglawng chang hian i awi i awi a, i rim ngam tak tak mang si lo va. Kan han lianpui ang che an lo ti a, an nui dar dar a, Lianhnuna chuan leh mai mai thin a, A ni, ka awi chiah bik a ni hleinem, a hre pha apiang te chu ka awi a ni mai. Tak tak a na, lo han leng ula, kei pawh ka han inha ve ang a, ka lo kal ve mai ang, a han tih chuan a thiante chuan a nih leh aw an ti a, an chhuak ta nghal a. Pawnah chuan an hawi vung vung a, khawi dang pan lovin Tlanthangi te inah bawk chuan an kal leh ta nge nge a. Chutia midang tumah an awm loh lai chuan an riahna in nu chuan, Nuna, lo phei teh khai, Thu tha deuh mai hrilh tur che ka nei a nia. Vawiinah tleirawl pakhat a lo kal a, i puan thuah ah a chen nek kha. A ngaizawng che a ni ang a, a han ti a. Chu veleh Lianhnuna chu a lo hawi phei thuai a. Ka pi, tleirawl, mi han ngaizawng awm chu tu nge maw ni ang le? tih pah chuan a puan thuah chu a han phelh a. Lehkha chu a han hmu hmasa ber a, a han chhiar a, heti hian a lo inziak a. Duh tak, Nuna, i kekawr leh kamis leh muffler kha a bo ti suh ang che, ka hnenah a awm e, Tlani, tih chu a lo ni reng mai a. A lawm lutuk chuan ka pi a han ti ringawt a, ani chuan, Enge ni Nuna? a lo ti thuai a, Nuna chuan, A, engmah a nia, a ti leh mai a. A rilruah chuan Tlani lak tak tak a ni angem aw? Ka thiante ho min fiamna mai mai hi a ni ang a tih te a ngaihtuah a, chutia a incheina thawmhnaw ber a awm tak lovah chuan leng chhuak lovin an rih in nu nen chuan an titi zui ta a. An rih in nu chuan, Nuna, i kawr te chu i va lam dawn lawm ni? a han tih chuan, E, ka pi, kei teh lula kawr chu a ni lak a ni dawn em ni? Thiante ho hian mi an han fiam te pawh a ni pek ang chu, an leng lo haw phawt teh se, a la ti fan a. A riah in nu chuan a han en a, tih tak zeta a sawi hnu pawh a a la awih ngam lohna, rilru in ngaihtlawmna tak leh insitna thinlung a neih chu a hmuhin. A khawngaih em em mai a. Nuna, ka thusawi chu i ringhlel a nih chuan len te pawh va leng ve la, a nih leh nih loh te chu a chezia atang pawhin a hriat thei ang chu. A reng reng thu ah nula tlangval laiin hmangaihna chuan nuamsa leh rethei a thlei hleinem. Retheihna leh nawmsakna hi tuma ta bik a ni lova, hausa leh nuamsa sa a piang an awm hek lova, nun dan a zirin khawsak dan te chu a inthlak a inthlak a ni zawk a, amaherawh chu mite hmusit zawnga nun dan mawi lo leh chet dan mawi lo chu ching reng reng suh ang che a han ti a, an riah in nu zilhna chu Lianhnuna chuan a nu zilhna nen a danglamna reng a hre lo. Hmangaihtu aw a ni tih a hre chiang hle mai. Lianhnuna chuan, A nih leh ka pi, keini ang tete atanga rethei te hian nawmsak tih ni kan nei ve dawn em ni? Kan han nawmsak ve theih na ber tur sikul te lah chu ti mai hian kan chawlhsan chu a ni ta si a. Nawmsak leh tukhum hi hmuh ni a awm dawn em ni? a han ti a. An riah in nu chuan, Nuna, hetiang lam rilru lian pui pui hi an pu ngai lo ve. Pathianin a enkawl zel ang cheunga, thing delh loh, lung delh loh, i nau Lalthuami pawh a lo nula ve mai ang, tichuan pasal chhia tha pawh a la rawn nei ve ang a. Farnu te manin nupui te pawh i la nei ve ang chu. I nu lah mi zaidam, mote ngeih lo mi tur lah a ni si lo va, Pathian zarah fanu fapa te in la nei ang a, chung hunah te chuan nu awhawm, pa awhawm in la rawn ni mai thei asin. Chutiang lam rilru te chu pu in hlim taka awm tur a ni ngai e, a han ti leh a. Chung thu a sawi lai te chuan Lianhnuna chuan, Ka kawr la tu chu a ni tak tak angem? a ti rilru reng mai a. A rinhlelhna ah chuan beiseina a awm bawk si. Lianhnuna chuan a nih leh ka pi, hun remchang i hmuh phawt chuan lo sawi. A han tih lai mek chuan a thiante leng lo haw chu an lo lut ta thut mai a. An thusawi lai chu ti tawpin, E, khawi lamah chuan nge in len tak? Nuthlawi in lamah chuan em ni? a lo ti thuai a. Denga leh Thanmawia chuan, Ni nang le, Thuama duhna a ngai bawkah maw le? an han tih chuan an nui dar dar a. Chalthuama erawh chu hriat eng emaw tak a neih avangin a nui ve lo. Tlanthangi khum lu tlangbana kawr inbang a hmuh chu Lianhnuna thawmhnaw a ni ngeiin a hria a. An leng an han haw a, Lianhnuna hnathawh kawr nena a lo la awm si zia te chu a chhut kual vel a, len pawh leng ve hlei lo Lianhnuna chu thikin ngawi rengin a puan thuah hnuaiah chuan a va mu meng ta kur mai a. A tukah chuan Lianhnuna chu ni dang ang bawkin an lo lamah a feh a, Thanmawia leh Chalthuama erawh chuan Nilengin Tlanthangi puan ta chu an tawmchilh khur reng mai a. Thanmawia hian a ngaizawng ve nge hriat a ni lo va, Chalthuama erawh hi chuan fiamthu maia kawm lovin hun remchang chhete a hmuh pawh hian hmangaihna thu hi a sawipui hram zel a. Tlanthangi chuan a ning rilru em em thin a ni. Chalthuama te ang chuan Tlanthangin a ninzia te chu hrethiam hek lo. Kei ber emaw ti hian a keipui sa hauh hlur reng mai si a. Chumi ni tlai lamah chuan Tlanthangi chu Lianhnuna kawr a suk kha pe turin an riah in lamah chuan a va kal leh ta a. An riah in nu hnenah chuan, Ka pi, hei Thianhnuna kawr ka rawn dah e. Amah ngei a lo len a, a rawn lam ka rin vei nen. Mi rawn tlawh duh lo tawp mai a, mak ka ti ngawt mai a han tih ve leh. An riah in nu chuan, Ngawi teh Tlani, thu ve rih teh. Eng emaw te te ka lo hrilh ang che a ti a, Tlanthangi pawh chu a thu ve ta a. An riah in nu chuan, Lianhnuna'n a hmangaihzia leh phu lo a intihzia thu te chu a lo hrilh keuh keuh va. Tlanthangin thil awmzia a han hriat chuan a vui rilrukna chu Lianhnuna khawngaihnaah a chang ta thung a. Lehkha te ziak lehin Lianhnuna kawr ipte karah chuan a dah a. Ka pi, ka va haw ve tawh ange, a ti a, a chhuak zui ta nghal a. Chutia a chhuak chuan sum hmunah chuan Thanmawia leh Chalthuama lo lut chu a tawk ta hlauh mai a, anni chuan, Tlani, lo leng ta che, enge i duh? an lo ti a, chhang lem lovin a nui mai a. Chalthuama te thian dun chuan an riah in nu hnenah chuan, Ka pi, kha nula khan enge maw a rawn tih le? Hmeichhia te te awr awr nekin kan khumah te hian a cheng a ni hial lo maw? an ti a. An ri in nu chuan, E, ka hre hauh lo mai. Rawn rim che u a tum a niang chu. Nangni lah chu in lo awm si lo va, a han tih chuan Thanmawia chu a nui mai a. Chalthuama erawh chuan eng dang vakah ruat lovin Lianhnuna puanthuah chu a han keu duk duk a. A incheina kawr chu nalh taka thlehin a hmu a, a thing phelh duh lem lo va, a thik thu avang chuan fiamthu ti tak deuh si hian, Ka pi, kan khum lamah nula tumah an kal tawh tur a ni lo. Tlangval puanthuah te hi a zahawmzia an hre lo em mai, a han ti khur khur a. An riah in nu chuan, A ngaizawng che u a ni ang e. Chutin in khum lamah a kal tih pawh ka lo hre hleinem, a tih san mai a. Tlanthangi haw ta pawh kha a rilru a nuam thei lo. U Thuama te thian dun khan kan thusawi kha hre hman tak ang maw? An hriat hman hlauh chuan a van pawi dawn em? Ka pi khan a lo hrilh em lo ang chu maw? a ti vawng vawng a. An riah in nu hi tun hma atanga tlangval ho riahna fo a nih avangin nula tlangval thuruk hi hre mah se a sawi puan sak ngai lo thung a ni.